Huap zo channel ah kan lo lawm leh a che u. Engemaw rokhawlhna avangin hun rei tak kan chhunzawm thei lova, khawngaih takin in mi hriatthiamna ka han dil a, tun atang chuan regular zawka tihchhuah leh kan tum tawh dawn nia. Chuan ngaithlatute khawngaiha min lo share sak a, min lo subscribe vek turin inkhawngaihna ka rawn dil bawk a ni e. Tun tumah chuan thawnthu tawi zirtir nei tha tak mai ngaihthlak kan kan tum dawn anga khawngaiha a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak theuh turin ngaithlatute khan ngen chu a ni. Ka sak hmel chuan putar te hmel a pu zo tawh a, upa te pangpar an zawhawmna ber an tih thin ngei mai chu ka chungah keimah chung ngeiah a thlengin ka lu te pawh a tuak zo ta. Hringnun chawhnu her mekin hnahthel anga ka luan ral hun tur chu ka pan mek a, duh lo pawh ni ila hun chuan din zai rel chuang si lo. Mihring te hi kan lo va te chem chem em vele. Ni leh thla arsi tan ngei pawh khian mihringte hun bi chhiar hi engmah lo mai a ni. Hringnun hi a lo va han rei lo em? Kan ral riai riai a, kan tawih ral a, chu zawng chu ni mai. Thlarau hi awm lo ngat phei se zawng hringnun hian hlutna a nei ngai hauh lo vang. Ka vanglai hun tha zawng zawng te chuan kir zai rel lovin min her liam san zel a, mihringte dan rual loh hun chuan din zai reng a rel mawlh si lo. Hei hi ka hre chhuak ve ta a ni, mihring dam chhung rei loh zia te, thlarau nun tel lova he lei a inchhek arbawm te hian awmzia a neih tam loh zia te hi ka tih theih awm chhun suangtuahna khawvelah chengin thil tam tak ka ngaihtuah a, hring nun hi a lo va ho em tih mai loh chu sawi tur dang ka hre lo a ni e. Ka thinlung a beiseina mei te set set chu a thih loh nan ka la vawng nung ve hram hram a, chuti ni lo phei se zawng beidawngin ka tham ral tawh ngei ang. Thuhriltuin hringnun hi engmah lo mai a lo tih kha a va han dik em? He hringnun hi a tawi teh reng nen zalenna tel lovin ka vui liam dawn chu a ni si ale. Chhun ni a rei tiin zankhua lo thleng mah se ka tan zawng hlutna a nei chuang lo, ka hreawmna ti rei tu chauh mai a ni. Beisei tur nei loa hringnun hman hi a lo va han rapthlak ngai em? Beiseina ka neih ve zawng zawng te chu a tham ral vek tawh a, pial ral tih chauh loh chu. Chu chuan ka nunna hi a la chelh ve hram hram chauh niin ka hre thin. Beisei tur dang reng ka hma chhawp chhuah a ni ve si lo. Zing ni lo chhuak a thlang lamah her liam leh mai a, siar leh chhawrthlapui te pawn pelh lovin an hun bi an rawn chhui ve zel a. Chungte chu ka thiante an ni a, ngawi rengin ka tan an ropuina an rawn tarlang thin a, midang zawng Zawng aiin ka tan chuan an hlu ni. An mawina leh ropuina thlira ka awm lai te hian Pathian ropui zia chu ka thinlung bawlhhlawh takah hian a rawn rinawn tlut tlut thin. A va makin a va han ropui tak em. Vansanga ka thiante baka ka thian kawm thin pakhat chu lehkhabu hi a ni. A hnen atang hian thil tam tak ka zir ve in thil tam tak ka hre chhuak ve thin a, ka tan chuan a hlu ve tak zet zet a min awm tleitu ber a ni thin. Awle, hei tunah chuan thlasik rim a rawn lam tan leh ta reng mai. Ka pindan kianga thlasik nilum rawn chhun en uarna lamah chuan ka phei a, thlasik nilum hnung puak a ai ar ar pah chuan ka nunhlui te ka dawn kir melh melh a, a hlimawm rualin ka rilru a tina thar leh thin. Mahse ka rilru ah hian a cham reng bawk si. Naupan chhiat a reh a, rawl thar kan nih chhoh lai te kha aw. Kan tleirawl duhthusam leh kan suangtuahna insang kan din ve te kha a tak ram thleng lovin a tham ral zo ta anih hi le. Kohkir rual lah a ni mawlh si lo. Ka tlangval lai hun tha zawng zawng te pawh mumang ang maiin a ral zo ta. A va han pam mai em? Heng zawng zawng te hi Pathian remruatah kan ngai dawn em ni le? Rin chu harsa lam hret a ni. Tawrh thiam a har a, a chang phei chuan siamtu meuh pawh ka dem hial thin. Mahse chu chuan ka tan engmah hlawkna min thlen lo. Chhungte leh thiante nena inhmu tawh ngai lo tura mang tha tia kan invai liam ni te kha mumang Zinga tham ral ang mai hian han ral ve thei si lo aw. Mahse mumang mai lah a ni si lo. A chang chuan thi daih ila nawm zawk hial ka ring thin. Mahse he khawvel hmachhawn ngam lo tur khawp erawh chuan ka dawihzep lo. Chu bakah he leia thil awm hi kumhlun tur a awm lova, an hlu a ni. Nunna ngei pawh hi a kumhlun dawn loh avangin a hlu a ni. Kan naupan lai te pawh kha a ngaihawm thin ngawt mai. Engmah lungkham kan nei lem lova, kan hlim ve em em thin a nih kha. Ka la hre reng mai. Biakin dar a rik a, nu leh pa te ban vuana kan kal ve hnak hnak thin lai te kha. Krismas hun an rawn thleng thin te mawlh kha a va han nuam thin tak em aw. Kawr thar mahni phak tawk nu leh pa ten min han lei sak ve a, kan ha chhin sek a, Krismas tuk kan nghalhrelh thin zia te, thawmhnaw thar hak hlan kan nghahhlelh thin zia te kha. Urlawk nia Krismas chhang tur thenawm te nen kan han deng khawm ve laih laih a, zanah kan han kang ve a, tumah kan ngai bik lo. Krismas ni lo her chhuak a, kan thil thar te nen inkhawm dar ri bang bang lam hlim leh phur takin kan pan ve hnak hnak a. Inkhawm banah biakin kawtah chhang ruai zo chhang ngei mai kan han ṭheh a, zaikhawmna a mi lam en te kha nuam ṭhin ngawt mai. A tukah khawkhat fatu thiamte ruai buatsaih nghakin mual sirah kan ding ṭhup a, a ei thei e an tih vel leh mahni hmazawnah kan kal sung sung a, changel chunga buh chang rum leh sa a laia an chheh chu ṭhen leh rual te nen kan han kil a, hlui khatah pasarih zelin aw fatu hotuin a lo tih lauh lauh pawh hre chang tawh lovin kan bar hlawih hlawih tawh mai thin a nih kha. Kum hlui thlah zan mawlh mai kha a hmain bazar leh dawrah hal tur kan han lei khawm a, a puah that nan tiin rap chungah kan han rep tang ang et awt a, zanlai dar 12 kan nghak hlel ngawih ngawih thin a nih kha maw. Chutah zanlai nghah nan chau kan han kang ve ngei a, nu ten chau telh tur sarep hrang hnih khat lek min pek te kha a lawmawm dangdai thin ngawt mai. Nghahhlelh ang ngeiin zanlai dar 12 rawn ri a, a hmaa thiante nen halpuah, vawmpuah leh rocket hmanga kan indo hrep hnua zanlaia hala kan khek khiau kha kan han ak chhuak a, thingthu nung emaw sikri te sangha ṭin aṭanga kan siam chawp ngei mai kha kan han keng chhuak a, chutah khawpuia an thil hal thlir pahin Tlang leh kawt chhuah kan han hal ve dar dar a, nunau nen, patling leh zurui ho nen kumhlui kan thlah thin a nih kha. Chutah Lalsangzuali Sailoin a sak ngei mai kumhlui thlah hla, Kumhlui aw dam takin liam mai rawh tih chu tape ah an lo play vawng vawng a, kumhlui chu liam ta riai riai a ngaiin ui em Emin kan thlah liam vawng vawng thin a nih kha. Mahse, tunah zawng dawn tam leh lunglen tizualtu chauh a ni ta. Naupan lai hun pela rawl thar nun kan hman lai te pawh kha a van rei lo em? Ni e, rei lo tak zet a ni. Hring nun hi a van lo ho em? Kha hun rilru leh taksa a vul lai ngei mai kha ka dawn kir leh a. Hmangaihna hmasa nung reng tur an lo tih thin pawh keiva lungmawl hian ka lo tawng ve tawh ngei zawng a nih kha. Tham ral hnu mitthla mai mah chang tawh mah se, hei hi a ni tuna ka sawi tum leh ka nunna la chelh ve hram hram tu chu tleirawl zahzumna nen hmangaihna lipui thuk lam pana kan invai ve vat vat lai te kha ka tan zawng ni min ang maiin he ka thinlung mal takah hian a la chiang a. Chu hmangaihna chu kum hlun tur emaw tiin kum tluang a hman tumin rilru kan hmang thin a, ngai em emin kan la dawn kir thin ang tih reng kan hre hek lo. Zing ni chhuak sen siar te, zan thla eng no ruai te kha a mawi thin a mawi thin nen tunah zawng mawina nei lo ang mai a ni ta. Zan a lo rei a, beisei tur dang engmah hun chuan a her chhuahpui chuang lo va, chu ka awmna rip chhungah chuan lutin chham ang han zal mai la, chhing lova ka zalna tur hun pawh seiin a awm leh mai chauh a ni si. Tawnmang lam chauh lo chu hmachhuan tur awm lovin Mumang lah duh thu rengin a awm thei si lo. Thil pakhat chiah suangtuahna kan hlim lai dawn kir mai loh zawng tih theih kei mihring ve mai hian ka va nei lo em. He suangtuahna hian ka mittui ti tlaiin ka rilru tin a thin mahse hlimin min tinui ve thin tho hi ka tan chuan a hlutna a ni. Chu zan pawh chuan zan danga ka suangtuah thui ngam ngai loh bawk chuan mi rawn zam leh chiai chiai a. Ka thinlung rawn luah hmasa ber chu eng dang ni lovin ka hmangaih leh duh em em mipui zi nuai nuai karah a bahsam atang ringawt pawh ka hai theih ngai hauh loh kha a ni. A chhing mit mawi tak atanga hmangaihna sar rawn zam chiai chiai te kha ka mitthlaah hian a la chiang kher asin. Mi zingah pawh tawng lovin thu tam tak kan sawi dun thin a nih kha maw. Hun tam tak zinga ka la hriat reng pakhat chu thal ve ek char tawp lam furpui intan tak tak hma si ni a, zan inkhawm a lo hun chuan dar a rawn ri mang mang a, enghelh nei lo takin thiante nen biakin lam pan chuan kan inzui diah diah a. Boruak chu a lum lutuk lo va, a vawt lutuk bawk hek lo. Chumi boruak nuam tak hnuaiah chuan kan chho ve zel a, biakin kawt kan thlen chuan inkhawm ve tur dang pawh chu an lo awm nual tawh a. Muangchang lovin kawngka lam kan pan nghal a, mahse kawngka ka thlen hma chuan ka ding deuh chut a, ka hmuh tum loh lutuk ka lo suangtuah reng thin chuan mi lo en kalh a, luhpa rawn nuih seih te chuan mi tibuai zo vek a, engmah ka ngaihtuah theih tawh lo. Kan lut ve nghal a, an hnung chiah chuan kan va thu ve a, ka lai chuan awm dan tur ka theihnghilh zova, pa deuh hlek nia ka hriat dan te chuan ka han awm teh ngawt a, buaithlak ka nunphung zawng zawng kha a awm mai mai chunga rawn nuih seih khan a ti buai zo vek a, mahse ka rilru chu a nui ru vun vun thung a, ka hlim lutuk chuan min ti khawlo zo vek a ni ber. Nui sang chunga a rawn leh hawi zeuh te chu ka lawm ti zual tur ni zo vek tawh a, engkim chu hlimawm a, biakin chhung te hi chu hlimna in a tuam mup ni hian ka hre hial mai. Ka lungphu te chu ni dang zawng zawng aiin an phurin an phur ang zawk a, zawi te a nui ri te chu ka tan ri mawi a ni a, a mitmeng te lah chu amah thil tih theihna nei hial a mawi a ni. A bahsem te siau te chu en nin phal chi ni mawlh lo. Inkhawm te chu rei lo riau hian ka hria a, kan han chhuak te chu ni danga ka hmanhmawh theih teh reng nen ka kal chak thei tlat lo. Mi pawttu awm tlat. Kawt kan han thlen phei chuan ka mit chu a rukin ka len ruai tawh a, kan piah lawka thiannu nen an lo ding ral ka hmuh chuan ka phu chiang kher mai. Ka thiante chu lo kal ru tih pahin an lam chu ka pan phei ve ngawt a, enge lo thleng ang ka hre hauh lo. Ka huaisenna zawng zawng nen enge ka sawi tak ang ka hre hek lo. An bul kan thleng chu ral khat atanga thlir ngawt aiin a boruak a lo dang daih mai. Sawi mai tur ka hre lo, zah zelah kan nui ngawt a, an ni lah tawng bik hek suh. Ka lai chhe chiang kher mai. A tawp a tawpah chuan in haw nghal dawn em? Ka ti thei ta hram a. An ni pawhin tha takin min lo chhang ve mai a, ka zah zualpui pawh a reh sawt mai. Thiante an rawn inrawlh vat a, a tawpah chuan anmahni thlah tur chuan thu kan ti thlu thei ta a. Thiante zarah ka mual pho lo hram a ni. Tichuan, an in lam pan chuan kan kal thla ta a, kan titi thla bawrh bawrh a, a chang leh kan nui bawk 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 a. Enge kan sawi tak kha aw, ka hre ta mai lo, mahse kan hlim tih chu ka la hria. A thiannu te in kan thlen chuan thianten min tawp san lui tlat a, chei le. Kan pahnih a kal a ngai ta. Ka vawi khat nan hi engti awm tur nge ka hre lo, enge ka sawi dawn pawh ka hre lo. Bul tan hmasa se ka ti rilru hle a, mahse chu chu a thleng si lo. Thiante ka ngai vawng vawng mai, let leh chi la a ni si lo. Chutah le eng sawi set set lovin a hla bu ken lai chu Ka lo ken chhuak ang che tih pahin kan phih thlak sak thuai mai a, ka tih dan kha dikem ka hre bik lo. Lehkhabu ah pawh ka la chhiar lo va, film ah lah ka la hmu hek lo. Mahse lo tha phian a niang chu, heti hi nia ka han lak sak mai tur kha a ngai hleinem tiin a lo tang a, ka han la mai tur chu leiah kan ti tla ta a, rang lutuk a chhar ka tum a ni lo kun ve chiah nen kan la intauh zui. Sawi tur dang a awm tawh lo, kan nui ringawt. I van fimkhur lo ve, a rawn ti a, kei lah chuan, Nangmah zawk a nih kha, ka lo ti ve zat a, sawi tur ngaihtuah ngai tawh lo, engkim mai chu dik chho zuih tawh mai ni. An in thlen dawn tep kawng sira thing mal dinna phul to chhep chhepna hmunah chuan chawlh kan rawt a, kan han thu dun ve ral te chu mumang a ang hial zawk a ni. Thil chu thleng chak lutuk a awi har mah mah zawk. A mitmeng pawisawi lo takin van lam a han thlir vang vang te leh zan thlifimin a sam a chhem leng seng seng te chu a mawi thlawt a ni. A tluk dang reng he khawvel hian ka tan a la herh chhuahpui ngai lo. Zawi sapa titi siam siam te chu ka tan chuan a tluk awm lo rimawi a ni. A la rei lo hle emaw kan tih chhungin zan chu a lo ral duak tawh a, keinin kham lovin hun chu chelh din duh mai la. Nghah nei lo hun chuan hmangaihna meuh pawh a nghak si lo. Bawlhhlawhna tel lo hmangaihna chu kham lo takin kan mang tha ta a. Ka sawi tawh kha, he hringnun rei lo te hi hun hian a liampui zung zung a, rilruin a tlin kha taksain a phak tawh hek lo. He hun pam hmai tak chhunga hmangaih leh hmangaihtu nei tluka hlu a tam kher lovang. Kei pawh mi nihlawh ber ka lo ni reng mai. Khawvel hi a par vula kan mitah chuan hlimna chhiar theihin a awm a, engmah kan dawn lo. Hma lam kan thlir a, thil tha lo a awm. Thil tha lo thil tha lo a rawn thleng thei ang tih reng kan ngaihtuah ngai lo. Kan inkar a tha a, nu leh pa mawhphurhna hi eng nge ni tih lam chu kan tan ngaihtuah ngai lo. Mahse chutia hlim taka kan awm lai chuan he hringnun thawnthu hi runthlak takin a tawp tih hrilh ngai hi pawi ka ti tak zet a ni. Zep theih ni hek suh, hmangaihna chu hmangaihte chuan hlim takin kan vuan tlat a, mahse maw Chu hmangaihna ṭiaka par vul chauh hma bak chu hriat loh lamah ngetin lo ei vuai mek a lo nih chu. He lei hringnun hi lei a vir reng ang hian a che reng a, vanrang chhum a let but but ṭhin ang hian a inthlak kual reng mai ni. Chu chu mihring tung chho a kal ten kan hmachhawn ṭhin vek chu a ni. Ka chungah ngei pawh a rawn thleng ve ta. Ka hringnun hi tih chhiat a ni a, ka thinlung rawkin a awm a, ka duhthusam ve te chu vuak chhiat vekin a awm a, ka beiseina neih ve te nen lam laksak vekin ka awm ta a ni. Hlimna te kha ṭahna a chang zo a, lawmna in min thlen ṭhin te lah thinlung tina tu a lo ni zo ta. Hlimna khawvel chu ṭahna khawvel a chang zo va, hmangaihna in a tuam ṭhin ka thinlung chu huatna chhumpui dum a chim zo ta. Ka hringnun hlutna lah a hniam zel a, hun lah hian thlan lam panin min hnuk hnai zel bawk nen. Ka khawvel chu a zim tial tial a, he hreng run thim chep leh khawro tak ka thinlung rip bang chhah pui hian ka chhia leh tha hriatna te nen lam a up chhe zo ta. Ka khawvel thlir dan a dang zo va, ka rilru chhuk thlek nen lam a kawi zo ta. Tunah zawng upa tar mai ka lo ni ta. Ka thlan khur chauh lo chu nghah dang ka nei ta lo. Nang erawh chu fimkhur la, he hrengah hian tang ve suh ang che. I thinlung tichhiain hmangaihna a bosal tir cheng a, khawvel dangah khung hrang chein i u leh naute nen a pawt hrang ang che. Pheng Philip-a khua tlai hnuai thlir kir ve hun a lo thlen tik chuan fimkhur rawh, hringnun hi a rei lo a nia. Chu hmangaihna tham ral tir a vaw chhia engmah lo mai chantirtu chu tu dang ni lovin keimah ngei ka ni tlat mai. Chu hmangaihna chu chhung lam atang ngei a vuak chhiatin a awm a, hmangaihna aia tisa nawmna umin kan inkarah thil dang ka zep lui tlat a, Tur hlawhawm a pai tih hre reng chungin ka bansan duh lo va, hmangaihtu thinlung a na ang tih reng dawn thei lovin ka thinlung chu min bual at sak zo va, ṭain awmzia nei tawh lo va, sawi sawi lah engmah hlutna awm tawh si lo. Ka tana ṭhatu chu haiderin min la vaw let ang tih reng ka dawn hek lo. He ser nung hi ka thinlungah a cham reng tawh dawn a nih hi le. Awle, tun tum atan chuan tih zawng kha a lo ni leh ta. Ngaithlatute inzavai chungah lawmthu ka sawi a. Share leh subscribe mawlh mai kha min han ngaih pawimawh sak leh hram turin ngaithlatute ka ngen tak meuh meuh chu ni e. Video dawt leh ah thu ngaihnawm dang nen kan inhmu leh theuh dawn nia. Ni hman nuam, muttui vek ule.